tuna kan thlir mek hi piuso 3ZRA10 mipui sipai CDF ton zang pasal tha pahnih an tha te ruang an vuina thlanmul lama an panpui lai mek ania ton zang rama mo phurna nei tu CDF ton zang pasal tha te pu khorna chuan piuso 3ZRA10 February ni som pasari le ni som pariata an valu chila an rama chuan ZRA10 buaina vasiamin an pasal tha te chu rong takin an vathat ani he thil chungchanga hian CDF ton zang aram nei tu te an ru an hle maya kum sang ni le som ni palia CDF ton zang aram nei tu te chuan an thopui an u nau te pol rang CC operation kaltlangin SAC game an la fel veka ral muang takin an oma CDF ton zang te chuan an ram a chuanin administration te an kalpuya sukul te an honga damdoi in te an honga chuti chuan mi puite nen ral muang takin an om thainan so si peiron lu thailo turin khuwa ven himna an nei ngal bok ani chutia malak mek ramle namtan nei lain piuso 3ZRA10 CDF ton zang rama vakalin boina an vasiama thu nei na le laldu na awangin an unaute in ring lo lai takchu remchanga la in an vathat ta chiam maya hliam po an om ani CDF ton zang ta chuanin kaini chuan thu nei na le laldu na kan nei lova mi pui zalen na kan sual mek zelani anti CDF ton zang ta chuan ZRA10 rong taka unaute tha chimi vek atumna rilru hi athalo hle a phuitu anni tumna le hautu lal andu tumna hi sipai in opna ania he sipai dictatorship du lo wanga mi pui zalenna sual kan nia ram athat huna mi pui ten hruaitu tlaka an nga yani chuan vote in an thak mai anga chuti chuan hruaitu anni mai dona mi puite vote chu tu men kan hial thei don chuang lo ama ero chu ram abuai chung zong hi chu ZRA kuta ram kan pe thei lo ani achan chu an tho tlang awangin mi puite tan a him lo ani anti ton zang chu kan ram ani a zong na thak chin mi zong ta ani mi pui ven him chu kan hna ani sul sipai melmate engtika nge an ron lu don hriat ani lova kan ram le hnam veng him chu kan mo phurna ani angin kaini chuanin kan veng zel don ani ZRA te chu hnam bil hnam sipai ni in an in soya ama ero chu sul sipai SAC te daudu lova mani unau te an noi chi zel ero hriat thiam an har hle maya hei hian an thopui SAC te kaldan policy zomin thu nei na ponglak chu an thil tumber ani ti achiang hle ani ti in mi pui sipai ten zo fa jonal an hriat te rani